Ola chibai ule hei Euro 2020 final kan lo thleng don ta der maya kan channel chuanin prediction kan ron ti ve a hei hi a phurte a tuite chuanin lo ti ve turin kan han som chewani kan soi chhongal mol mayanga pakhatna chuanin scoring dik vanei bertan cheng zanga aum dona panina chuanin goal score 2 ring dik vanei tan goal khat zela bonus cheng za aum dona ni omzia chuanin score irin dika ivan nei ber chuan cheng zangai donganga goal alu tampo la ivan nei chuanin cheng za idon bel na sadona ni a cheng sang khat goal za lu phei chuanin cheng sing khat bonus aum dona ni chu tiang chu ni dona ni ti chuanin kan dan lo duan ve te he tiang hi ni anga July ni som pakhat sang ni som ni pakhat Sunday zan dar som pakhat le minute som nga pakwa thleng rin thei ani don ani hemi nu hi chuan comment kan off to don ani comment ta score le goal khung tu predict tu rani he video a comment section a score le goal khung tu ha kan predict don ani kan comment don ani chu chuan pathumna chuanin comment edit chu pum ani lowang comment in edit le edit lo hi kan mu theya chuwang chuanin edit ti alan zeu edited ti alan zeu khachuanin kan nol ngal zel don ani chuwang chuanin edit ngai lo turin uluk dewin kan ringanga a spelling mistake ti vel khachu boi lawang u a number adik kha apoi mo lai tak chuani England ti a hriat the Italy ti hriat thei bok chuanin tin player mingte po tu nge in soitum ti a hriat thei khachuan spelling mistake lo om deu ma sela poi ti su edit ani to khachuanin apoi zo kani palina chuanin predictor henin kan channel hi subscribe khera ngai lowang subscribe lo ma la hi kan bom vek don ani pangana chuanin ring dik pakhata tam anomin thum vor ani don ani a hei chu an om ngei tura ngai ta ila predict dan tur number 1 a an score tur predict masak tur ani entirnan England true Italy 0 emo Italy 1 England 0 ti inemo predict tur ania number 2 na a score 2 turarin te predict turani entirnan Kane goal ni Kane hian goal ni khung kan rin chun bracketa goal ni Kane bracketa goal ni kan tianga entirnan England goal ni a England hi true one an chak kan rin chuan Kane goal ni Immobile goal khat ti angin kan predict don ta ani example kan han pe anga example number 1 a chuan number 1 kan je tur chu score ani a England true Italy 1 ani a chuan akhung tu score tur kan rin Kane Sterling insigne ti khan goal thumalu dona wangin endiran Kane an goal ni kan rin chuan Kane goal ni ti khanin bracket a goal ni kha kan je kanga internet panina chuan Italy 1 England 0 ni chuan Italy tan khan an defender in ron head goal mai thei bonu chi hianin kha kan jek don ani 1 a score 2 a score 2 scorer example number 3 ngai le a an in draw kan rin chuan goal khung lo an in draw kan rin chuan Italy 0 England 0 kan ti thaya bracket ta ero chuan penalty a chakjok tur kan rin kha kan jek thung don ani endiran 1-1 po 2-2 po lo ringila penalty a England Italy an chakang amo England an chakang emo kha kan jek don ani panina chuanin 0-0 kan rin jon ni la ni maya maro chu 1-1 te 2-2 te kan rin kha chuan akhung tu tur kan rin ho kha zia tur ni ta ni khatiang khanin I wana le chuwa kan comment na khanin kan clear sang don nia ti chuanin result hi he channel a vek hian video in July ni som pani ral ma in omje chu tho tran ni ral ma in ron ta chuwa man ram kan tumang in lo chang le theu don ania a ring dik nia in ngai te khachuanin uluk dewin in lo changanga in van nei do nem ti kha in lo en don ania ti chuanin entirnan hei hi lo ni ta sela ring dik hi England true one an chak ring hi mitam tak an lo om thei ta ni chuwang chuan khata jinga van nei ber cheng zanga man tu rakha kan ron thang chuak dona thum vor mangin affair khop dona ti chuanin goal khung tu hi Kane Sterling insigne ni chuanin
cheng za thum hi a chuak thot mai don ani le ana ke na ring zong ke na ring tel zong zong a kha kha thum kan vor le anga cheng za awa nei berin sterling ring zong zong awa nei berin cheng za insigne ring zong zong awa nei berin cheng za endiran sterling a hian goal ni akhung lo ring ta ila he example a hianin sterling goal ni lo ti ta ila chon insigne goal khat lo ti ta ila sterling ring dik zinga khanin sterling goal ni ti ring tu khanin chance voi ni a nei big dona chu kan lo hre don de sterling ring dik khanin chance voi ni anei anga cheng za ni don na chance anei big don ani na taka chonin sterling goal ni ti ho kha ni cheng za ni direct man tur kha thum kan vor don ani chu thilom dan tur chu alo ni ta ani chu wang suanin uluk dewin kan ringanga spelling mistake poiti lo tur kan ti kha thei to pin tran kan la anga kan rin dan kan tran zong ringot kha arin chi lova an khel to dana chak jok tur kan rin te kha kan tran zong ni lovin he thila hi chunin chak tur kan rin an khel to dan an defense te an attack te an jok a tha jok a kan rin kha kheta hen chun da a tha ani ole all the best thei to pin tran lo la ula du sakna kan hlan ve ka cheu kan lo me